Ama saberin football HD live ti kan install phodang open a kan luta kan install phodang kan install zo a tian kan open a hei Play Store atanga ka download nei a rei ve to dewa Play Store a download mai tur ka hmu zo lawa ti hian ka phone ran atangin ka in thona ka download ani chuan hei World Cup a kan lut anga FIFA World Cup ti a hian hei hi a in khel le tur ten nia hei ol sam takin ti hian a free in man chawi lovin kan en thei dawn ani hei lik rang rang pawh en tur a awm a hi tangkai khawp mai an lo en ve ngei dawn nia chuan a apps a lan dan chu helai hian hei football TV HD tih hi Galaxy bula football TV HD tih hi nia lo tangkai pui ve ngei ka beisai ka ti jong khan ni ro se